In va han ngo phek phawk hlawm tak e aaa tha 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 umm bauh bauh AFC ah futsal level 1 zo sar chhunga an va han lawm em ni 20 leh tih nge zan e ai training ho kha training ho kha ni ruk maw Ai mi sawm engzah nge training cheu mi 70 chuan engzah nge elo cheu pass pa pakua pakua pass e khai a lawmawm den ve Asia Football Confederation aw Asian Futsal zawk in nge AFC Futsal level 1 tiraw. Asia aw an nihna leh englo hi kan sawi dan dan dawn mawn chu aw miss miss ram si nen khan hetiang te hlu lawm maw ah aw sar sar zir te engtin maw male nurse maw ah. Male nurse a nia mahse amah hi kan transform transgender tak tak a ti mai tak tak miss ram te i umm like subscribe umm AFC nurse aw pui lutuk license course nei nghal pui teh mai nia bon lutuk. Doctorate degree pe dawn maw le. Hei chu upa zirtea. Notice. Ani hi AIFF hnuaiah football coach ania. Chuan match commissioner hi pass bawk a. Aaa khai Pu Bawlan a ti alawm. Pui lutuk. Engkim a dik vek. A aw pawh ring tha a ti a Pu Bawlan maw. Chuan hetah hian nupui nei thar deuh reuh Sarhlawm te a. Shillong Lajong tih vel. Shillong aw Shillong Lajong an right back turu lutuk mai kha a ni. I love Thingsai aw Mambawiha mi fit eng a ri cher cher mai a ni amah hi amah tawp hi Mambawiha a nia tunah hian eng nge academy kha Mambawi. West one aw sir B Malsawm Zuala nen khan maw coach B Malsawm Zuala Sawmte nen chuan sir Mama aw Mama chu comment vak ngai lo sawi vak ngai lo. Tawk kha kha a chanchin in hriat duh chuan a chanchin in hriat duh chuan East Bengal ah kal mai ro. Tawk mit ko tlang chi mit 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 ko ti tlang ang chi kha maw tawk. Chuan Saranana ani chu Backs Football Academy top amah hi a eng anih chuanin Backs Football ani mai. Khawmaw hawi teh ka thu ber tawh tunah chuan Sardika A license A license Mizo ina panga kan nei zinga pakhat kha ni mai a kha kha a pui lutuk a pui lutuk hriat sa chu chu ni tawp mai ni tunah chuanin A thian bul hnai ber chu Steve a, yes a ani mai a. Kan sawi pui phak an tawh lo kha chu ani chu Reliance maw Dilip a aw Dilip a hrawk hrep a tlan a hrawk leh hrep a vawiin vawiin tlan a birthday ania hetah hian Kan lawm duh zawk sia sar chhuanga level one pass hi sar tlan a kan hre reng kan chhuk auh tian kan chhuk auh auh chuan sar tlan a ni nghal tawp pui lutuk hetah new hope pahnih new hope coach pahnih a piah zawk a dum hi sar sar chhan a ania tunah hian inter district football championship ah hian Reliance Foundation Young Champs ah hian Under 14 head coach tur a ni. Chuan tuna kan lawm mek maw baby face maw Sarchhua a ni hi AFC level 1 maw futsal level 1 a ni. An chhuahna hi tha em tak tak mai a. Ani hian lo cover ve ve a sar. Sir tika hian kha kha ni tlat. Hei chu a hrisel chi ngawt a ni. Aw bauh bauh a nia. A ri at tur hian tawp mai a ni. Zanin zanin i mu thei lo tur hmel vel ka hmu chak reng mai a. A ri at tur hian tawp mai a ni. Chuan a tawp ber leh pawimawh ber si a Sir James-a aw a nei tupa tun atanga rei lo te a nupui nei zui mai tur maw aw ani hi Sir James-a a nia aw ani hi Mualungthu ah sawn teacher a nia teacher. Chuan tun ni 14 ni 14 nupui a nei dawn ni. Ni 14 dar dar zai kha dar khat dar hnih sorry dar hnih ah kohhran dan thianghlim second na zawng chu khan aw chu ti khan nei dawn a aw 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 second na khi khan nei dawn a aw amah hi AFC C license holder Aw, Mizoin 35 vel kan neih te zing ami, tlem te zing ami kha a ni. Aw. Ani hi panga, panga zinga pakhat. Tha taka lo kal a tian sawi te an siam ta a, kan sawi chhuah te pawh tih lah kan ti sual lo maithei ni, kan phut chhuah te pawh kha han ti ve ta ila kan inti pachang ngam ve a, mi dang dang pawh tikhan eng eng emaw te pawh kan la tiang a. Hei kan C license pass pawh hi lawmna kan la nei chiah lo deuh a, nakinah la nei mai thei a, thut tlang thap mai a ni pathum pali zawk maw ani te pawh ti zel tur a ngai la hei pawh. Eno pawh fapa thar pawh. Fapa thar. Fapa thar. A lawm dawn a mahse eno pawh AFC instructor kha AIFF instructor kha a zir. Ei hnem in ka hria, kei pawh ka ei hnem hle mai, kei zat kan hun hria se chu min hau ngei ngei ang, chu a hre dawn chiang lo a, kei te ka ni a, thu kan sawi ve hrim hrim ni sela, a tha awm e, ka chuan pawh ni se tawngtaina kan hmang anga, tichuan a la hman te kha chu leng khawt muang pawh ni ila la hma tho a, hmarawh chu hmanhmawh deuh chu kan haw duh nih pawn haw mai ta ila. A tha awm e, le Pathian hmah kan lo tawngtai nge. Sis are the miss. Miss Ramtei kan engkim a engkim. Miss Angie chu a englo tawh lo. Eh enge a a men lutuk a metal thei lutuk a maw. Vawiinah chuan min rawn join thei lo. Balu put a ngai ti pui lutuk. Opposition opposition tel loin bill chun pass a nih hi. Opposition tel loin bill. Chhuak vek. Eh. An sawi nileng tha kha ti khan an pass dawn tho tho ti khan hriat a maw. Khati khan chhuak vek. Aw. An fel aw. An lo hi lo kal tum a Premier League a director technical director hi maw. Khawiah Mizoram ah maw? Final day ah khan chu vel chu a hlu lo. YouTube ah khanin a lo en a ti Zonet vela khan lo interest maw. Eh eno hang a introduce anga. English Premier League technical director. Mahse elo vang khan I League 2 kha Saturday khan match a awm ta maw final day tum ni kha. Khami vang khan final kha zir tawp zanah flight an tih tur an ta. Khami kha mahse a flight ticket hi an lo en lo tawh. Inrini tur ang khan a lo hre ta a ni. Mahse zir tawp ni ah khan inrini a rawn en tur kha chuanin zir tawpah tho tho khan lo kal ngai ta. Aniang zir tawpah tlai pawh lo thleng se final chu en hman dawn tho tih dan ta maw. Kal a khaw maw Dubai chu. Dubai hi chu kal ve ngai ni. Dubai tour nen u. Pu Renga ka lo dil sak ang che. Kal dawn e. Hruai hruai ve suai teh kar hnih khat vel chu. Tui e Sarji. Tui rap. Pui lutuk pui lutuk. Nge nge awmzia ground ai chet tlat ang khan chet tlat che maw ri thar thar rawh. Kan zina Bangalore vela lam ang khan. In ball in sep siak te kha hei Sardika nen ri khit khit mai mawle. Ama Chuchuda puar lang khawpin han in ila maw dul hi beng keuh keuh ila Saran a nei chiah a naktuk hetiang a awm mai mai hi thil ngaihtuah reng eno nen. Engtin nge naktukah Freddy te ho training ka pek ang ti khan i char char nghal ni chu. Valpui khan players dang kha AFC a CRS ti lo chu thei lo min than a ti a ti maw. Duh tawk ang. Tui a sam sei zauh. Tui a sam sei zauh. Ka awmna tur lai tak kha rawn la englo chat ula. Ang bawi i englo dawn ve. Hnawk lo ve. A te kha chu kan cut daih mai dawn lo.